in hriat angin LALAWMPUII tih thon thu chu a tawp thleng ka dah tawh a mahse comment atangin a thon thu tawp danin in duh thu a sam lo tih ka hria a chumi ani awang chuan kum hnih liam tak a thon thu ziah tawh chu ti hian in tan ka ziah zawm le ani kum hnih liam tak khan restaurant ah thokin ka in hlawh thin a chu ka thawna chuan mizo nula air hostess a hna kal tur hi a lo chawl zeuh thin a hmel tha in a form chu in hmel hle thin a thil dang ei dawn lo a lo kal a pianga ei thin a ei leh dawn tih hremah ila air hostess biak thlak hlel hrim hrim awang chuan vai ho biak hmain chicken kebab le em niang te in ka lo bevat thin a nui sang chungin ni le mai e ti in mi chang thin a mi chana toy te chu kalung oi pui em thin a ala ka tangin thil dang ka bei sei lo bei sei ngam kani thlat lo awangin ma se chu air hostess chuan zuna nei thlata chu a zun chuan keimin phuar thlat bawk ani LALAWMPUII thon thu kha ka ziah pha ta ni ka soitum tak zawka chu thon thu ziak tur hian ziah chan ka mawh thin a ziak tura min nor tu han om ngai thin ani mahse chan ne ka ziah pawh chu thon thu ziak thin midang ang ka ni ve lova thon thu pakhat lek puitlin nan pawh a thlatel ka hmang thin ani thon thu sei deuh ziah nan phei chuan thlahnih thum te ka hmang thin a mahse a thon thu masalam ka lo dah tawh miau awangin a zawmna chu ka pei vat angai tih hria in ka ziah zawm dawn ta a thon thu ziah lam ka lo tih taw vak lo nen ziah tan dan tur mai pawh thelovin ka in ngei tu a rei hle a mahse eng tin tin emaw LALAWMPUII tih thon thu tawpna chu ka ziak zo ve leh hram a zan hnih khat leka ka ziah anih miau awangin ka in dap hman lovin a ngei thlak lo viau mai thei bawk chuan fiction story hani tih hreran chunga min ngei thlak sak turin ka ngen bawk cheu ani chhiar tanang le LALAWMPUII thenlina le a tawpna lok LALAWMPUII tih tur nge LALAWMPUII tih zawk tur eng pawh chu lo nih se a hmasalama ka lam dan angin ka kal tlangpui mai dawn ani siam thatna then thumna khan ka thianpa an zei zo kan thlenna hotela kan kir le ngala ka ti a kha chhiar sual pal ani e admit ngal kan ni zo thakhat dawn em sa kan om hnuah in chakap turin ka le zirtawp nia in local le dawn nia ti in damdawiin atang chuan min chhuah tira kan thlenna masa hotela bawk kan let le a ni tin deuh thaw in hlawh thin ei them em bawk si lo kha ka thianpa dam lo na awanga ni tin a chhuna zana chaw tha tui le mom kei tak hnu chuan ka thau kung tawh mai a thianpa dam lo chu ngei hlein ka in hria a a nuam chiah thin lo ti chuan zirtawp nia piangin in check up turin kan vakal ta thina in check up tura kan kalvoi lina doctor chuan in ho thei to e min ti a doctor ka thianpa hi adam to ti nem ni local le kan ngai ngem tia ka zawna chu a cancer ti dam theina chan sa san lai tak stage 1 hani a hun taka in local a chu adam pui ani adam to e in local le angai to lovang ti in ka thianpa in koltupa ber doctor chuan a soya pawna min lo ngak reng ka thianpa hneina thianpa i taksa cancer nat na hrik om to lo idam to e ka ti laia alawm Ziaka mitui tla teuh chungin a kuna ron dingin trap teuh chungin thianpa ka lawm e ti in milo kwa a chutia dam ta ka wanga alung chhia ka hmu chuan ka hnu ka ul ve hiala thianpa nia idam to e ente lom thu thil tur chu keini lo pathian doctor te zo kan ni ka ti a min zui ro doctor hnen a lom thu ka soi du a ti a doctor pindan lama chuan kanin zui lut le a thiamang tokin doctor hnen a chuan chibai buk pa in lom thu a hril mola chutia mituinen dam lo ti damin lom thu a hril chu doctor po alom ve hle in a hriata sir your cure enjoy your life alo ti ve a adam ta ka wang ka thianpa lawmna ai mana sain a chung ten lawma
phona an fapa ka bawpui awangin anu le pa in lawm thu an lo soya in lo hona tur le bazar na tur poisa nak tu ka karon thon le don nia apan alo ti a van longa thu in boru ka kan leng del to a apa in that lama pan lo em ni le vai khatal muwa lom thu ril ve ka du sin le ati a ani mai thei chuti ni lo se alo kir le hun to ani kati a khatia apa dam lo han tlo tura mizorama a ho tang khan alo la let lova kan betlang thei bok si lo nen kan thian nu om te chu kan ngai tu ani alo kir le to a phone a chia kan be thei lo poni se akal dona kalo let le huna in lo om karinga kalo thlo le ngeng chu min ti awangin enge kan anzel ti hretur talin alo kal le ngei kan ring ani harasat na to kani kan ring ta bera lengpui airporta an fapa dam takan hmule awanga anu le pa a chung den lom Ziaka anu phei chuan mit tuinen lalpa that zia hi ti in akua vong vonga soita kangin som hi fapamal hani awangin anu le pa a farnu te poin an duat em ani an fapa dam lo na wanga an sum se na chat zia ta le chumin nuwa dam taka an fapan hmule awanga som anu le pa le a chung ten lom zia ka hmu in risel na hlut zia ka hre thara somangin lo dam lo ve in phailamari far hial lo ni ta ila kanu mei thai mang an tur zia te ka ngai tu in dam namin petu pathian hena lom thu soi fo tur kani zia ken the chiang thar hle bok aizol kan thlen le nu po chuan omte chu biak tumin a number kala dial thina ma se atlang thei chuang lo dik tak chuan ka ngai tu ani an khuwa han kal mai te chu ka du ruma ma se lunglei district a thingtlang thi ba kan khomhing ber po re si lo tv a in khel kan ena chuti lai chuan a fanu le anu an lo lu ta kan lo ho ti hria in an lo leng ani a fanu chuan a pa chu in pom tira somala anu pui hi an mani tak chuin holem lova anu pui si mi chung te jok hian rui thei thil du lu tuk nu pui ni rang ai chuan nu thloi ni mai ro se ti in an fanu hi an hruai ho ani khatia dam lova dam doina ompok khan a thona alo ni bok nen an nu hian a boi puina save hle ani siami hian ama du thuwa chua sanani biak lo awangin somatena hian a in lami sang lem lo bok trum khat ka in hlo tur chu nu pakhat ka mu nu ni tlata ka hriat hian idam mo enge ti don ti in milo bia a o kadam lom hei kain hlo dona enge ti don jok kati a hei ka fapa kan tir dona ati a chuti lai chuan tunge ani ti ka hre chuak omte thona thin restaurant a thok ve thin khani e kalo hai don che lo male fa dei lo nei to si a ai enge na kati a aniang kanin hmulu na ri to em lom ni zana tang khana khuwa sika alo ti a ani chumale e taka omte te khuwa kha enge kha ti in omte te khomhing chu ka zot ngala enga tinge omte chu air hostess ni environment om dei to lom alo ti a eng ni love a biak thina number hene rim enge an khuwa chu kati a an khuwa chu zo moi ni in ka hria a number ka nei lo ati a kamel hriat ve pakhat a fadam lo entier tura akal lai nei kain hmu a cheng za tal pek tur ka nei lo chu poi ka ti in kain thiam lo hle ani chei khama thian pa te na kan chowa om te khuwa ka hriat to thu ka soya thian pa om te han mu tur chuan ka bai hian han kal ta che har sat na to ka ni hrim alo ti chok a a thavia wang chu ma se kan pani ni han kalila kati a kal chu ka du ma se rei tak bike chuang tur chuan kala fit lo e mai ati a adik ve tho mai indim deuh ilangai kanu karon ve photanga arem ti chuan kal ngai chu ka du ani kati a thian pa ka du pui khop mai che alo ti a eng chumo kalo ti vata o om te mole alo ti a nanga kop nu ka du teu lo o nui chungin kalo ti vata i du om e mai i du ti ka hria lom i oi kherangamo kanin ngai zon chung khan mut pui chu soilo
kis tak nghial pawh ka kis lo a lo ti a ko oi lo kis tal chu I kis awm em mai ka lo ti a tak tak lawm chu tiang ti turin a awmnak a leng ngai lova a thawna dawra pawisa coverage kha kanin hmuh ve dan ani mai si a ti a a hmel atangin dawt a sawi ka ring lo ani nangin hila du em ka ti phawng mai a Ivan hau tak fanu pawh nei tawh hi a lo ti a fanui nei em ti ka zawt hlei nem che fanu chu nei mala nupui nei tawh hlei nem ka lo ti a siam ti nen hi kan nei le dawn alawm ti in mi changa ti chuan bike tanki a tui fula thunin zomawi kholam pan tur chuan zingdar sari vela aizol ka chhuah sana bike ka tlan pa chuan awm te chu ka ngai tu a eng har sat na nge to ang le har sat na to ka mo kan ti lai hian pasal te hi alo nei dai mai anga ti te ka ngai tu a pasal alo nei le si chuan an khuwa ka kal chan soi tur awang tang le man mo lem lova tlanin tlailam dar khata lunglei ka thlenga petrol te ka thun zo moi kan tur mi zo chop zelin ka tlan zela awm te te kholam pana ka tlan lai chuan ngo cha tak tak le thing le mau ring dup mai te chuan kamit an la hle thina thingtlang khoimo zat ka tlan pel hnu dariat vela zo moi khuwa chu ka thlenga ru a sur awangin kala hu vek zui karen an hmu thavak lo ni tur ani ka thlen lai pawh chu an thim lai alo ni tu emaw khoya kal tur nge ka hmu chu bia in thian pa awm te ti hi khoya ngen om ka ti a min hril dan a chiang boka midang zawn on kher ngai lova ka hmu ngei pawh ka ring reilo te ka tlan le hnu chuan kawng sir rem lai ka bike chu hung tha in step oma ka chuk thla zela rangva in pakhat lian vak lo hi ka thlenga kalna tur dang om to lo ba ka an in omna ka zo pa khan I chuk thla zelanga in pakhat alo om bayang hati awangin ka hma in chu awm te te in ani ngei ka ringa kongka ka ki ka in chung atangin awm te aw ngei mai chuan tunge aw alo ti a politician Tlangthan thanga ka ti a chu vele room atangin laltin nen kongka lama chuan alo kala kongka chu aron hong hala kongka lo ding reng min hmu chu mak ati hle ti a hmela langa oi thante engei lo ti lo lut ro tia min chi bai pa in ka bek a chu min lak saka kalo zin vel mai mai male in khuwa chu alo thlak her mai ka ti a heta hian lo thu ro I hu vek ani kha suk pun ka vala kang che o ti in a room lama chuan lutin ama suk pun ringe ka rin chu vala in milo pe a awm te chu alang cherin a tap na sa ti hriat takin amit abui thlatin ka hria a thil dik lo awm ngei pawh ka ring bawk ani thante engtin nge lo kal hrim hrim alo ti a suk puna in thumul mol pa chuan Mizorama I lo haw dawn khan karon tlaw le ngeng chu ti min haw sana ma se eron lang ta reng reng si lova biak thei hini lo bok nen hi chunga thil thalo a thlen kan ringa kalo kalani enga tinge Delhi lama ikal le tak lo phongei pa ka ti a akut pahnia mai hupin ain ni tana awmte enge ni ta kalo ti fata kapa om to lo ti in atrap chuak hiala athu soi chuan min thawng hle a athutna lama chuan vokalin abula chuan ka vathu ve a hnem dan tur le soi tur ber pawh ka hrelo alo ni chumle ti bak soi tur ka hrelo abula chuan ka thungoi ve renga reitab lovin abang ve le maya mitui hrumul mol pa chuan chawka va chuang nge a min har lovang ti in tablama chuan a va cheng hal mol mola sitting room thutthleng se ka mu mai ang ka ti chu du lovin amut pindana khum pakhat zawga chuan min mut tira kan mut pa chuan thil tam tak soin kan ti tia kan mut hil meu chuan zinglam hani to ka zing tho chu chauka a ar lo pu meka e kha ari tale lo ngai lo sin ka lo ti a thingtlanga chuan khopui angin chawhmeh lam mai tur hi om lo lutuk thina imutui em halo ti a mai phi mol mol pa chuan mutui khop mai ti khan lo daro keiman ka lo pu azo kang ka ti a kain phi zo chuan ar chu keiman ka pu ta zo ka anu le pa te thlan to tur chuan thlan mual lama kanin zuya thlan mual kan thlenga thlan pahnih hi in hlat vak lovin oma
hei hi ka pa thlan ani a so kanu thlan ti in anu le pa te thlan chu min ko mu a thlan pani chunga chuan om zanei takin pangparin phuna thlan le avel chu abul vela thlan dang zong a in a faya apa thlan zok chunga chuan thu in kapa hei vo in chu ka thian pa nen kan lo kalasin ani hian ka chunga thil thalo a thlen ringin aizola tangin alo kalwang wang ani ti in thlan lung mai chu minung biakin habia a anunga dingin ka thlir renga ka khongai ani anua chan nuwa achung ko nei chun hapa le zelin a thi san le a fanumal tan tor a hardan tur zia chu ka hriat thiam phak bak ani ani anga mi che zaidam le poisoi lo laka aro rel dana wang chuan pathian poka dem lek leka lalpa engati em nge engati nge apa tal chu izo sak mai lo katiril ru hialani anua apa thi hlim chhona tangin ni tin thlan tlo in akal thin ti khomiten min hril boka kan khuwa ka fan puyang che ti in an khuwa chu min fan puya om te khuwa hian chung ko chen na in som kuwa vel dingin primary school atanga middle school thleng om boka biak in pahni ading bok an kho chuan anuamin ami cheng te an fel hle boka khoya emo BSNL aman ve zo ti lo sim dang signal ero aman lo thung chokan eya heiom te na exam ka ngai awangin naktuk zinga ko san le don to chia ka soitak ang khan in ha chu izom le nge ngai ni ivan duina to hi anain tor thiam har viong ti po ka ria inu ichana ipai chan le zel nen ma se chu chuan hi khovela top ta ti na ero ani reng lo itan chak taka i om zel ngai ni mihring ti hi he kan khwal zina leirama hian cham hlen tur kan ni luwa hole vek tur kan ni zo ma sa zinga ipa kha hatel ve angin ngai ta zok la ipom thiam zok ngei po ka ring ani tin heti an ni ngai indom kun renga om hi inule pa te du dan ani ka ring lova an hmangai chia hlim takai om chu an du zok ani ngei po ka ring te in ka soidu a ani ero chu tiang thu ka soi wang chuan mit tuinham treu chungin cho chu aya ti chuan ni ni le zan thum abula ka cham nu chuan zingda ruka ani o loin en kol thala i local dona mino bengei ngei donia ti in katlan chuaka alan top na kong ko ka thlen don chuan ka hoile zewa adin na ngaya chuan la dingin min mang tha nan aban halo vaya kom kha chuan alu sun ko harna hnem ve deuin gen ria a ti hian ka ho san le to sia ko har takin alo om le don chu ni a ti in ka ngai tu em a ahun tam zok ta nan halo man le ngei po ka ring ani thim dona aizol ka luta choi lain kazina chanchin kanu ka hrila om te chu alo khongai ve em a choi khama thian pa te na ka han chowa apa thi thu le apa thi ni nanu na hong dan zong te chu ka hril veka abial nu hlui chu ti tak zetin a tur pui ti a mela tangin ka hre thei alo ni chu male avan pui tak em ati a primary teacher tur exam a chuan ziak ve in chhang tha hlein kan ria a pose zan hi lai lak ani dom bok nen katlin ngei po ka ring ani rin lo tak main ka hole tanga kar khat nuwa om tein lung le tangin min ron bia a naktuk aizo ka lo thlenganga kar le ka chuk thla ang alo ti me se tum ru tak le chhel tak anin ka ria a ka ngai sang thar le bok dik tak chuan ator chuna ka ti in ka chana ka da china dam chan nei ve lo ta hial angin kain nga yanga amma ni ti hlum hial ka tum bokang dam zel thlak lel nak nei to po kain ring lo ani ma se ani chuan alung ngai na le ko harna ten an ra be na ta chu tal chuakin hringnun ma chon zel turin ke pen zel don ani alo thlen zana a thlen na thian ba baikin ka vakal ngala heti lai hian afanu dam lo na wanga dam doina nom lai ni in thian pa po afanu ompuya dam doina om lai ani a om te lo thlen thu ka hrilin ani mo zanin chu hei boitein ko hwa phal thlat lo naktuk lama ron huwe zok mayang hati awangin keima in ka kalani
kan ina thlani du tlat lova ma se chawtal chu ilo e nga yang ka ti a omte kan ina chaw i don awang chuan nidanga kan la ti ngai lo sa chi thum le in ka siama baikin ka va ruai thlap boka choi pa chuan kanuin nu le pa nei to lo ma se farha te pa pathian nei thu le ani chu ring tlat tura hrilin thu tha engmaw zat a hril ve a choi siam le choi khama a seng le vela a chereng reng po among a zangin kanu le ke chu che ve lo turin min ti tlat boka kanu po in hangai na hle ni turani ilo ho piangin kan ina lo thleng tor o hati ve hialani ei khama a thlena chuan ka va thla le a ti chuan dar som dona tluang takini kal don nia inen kol thang che ti in ka chi baya kanin bethin don nia ti in minmang tha a heti la hian ka thian pa po adam to hle a thina ruama ta khai chuak tu chu pathian ani ti hria in a phak tokin ko san le khotlang ate in manga tui hal ruk na nei thlatin an hre thina chu atui hal na chu khovel tui zong zong poin an ti re theilo ti a hrebok atui hal na chu gospel kema lu puin chu kema chuan a bei sei tui hal re na chu a mutangei boka ka thian pa rui hlo boy ni thin chu krista boy hlo ni ta kha dam lo kha a thina tu ni lovin misual boral mai tur pakhatin a mel moi a mu theina na lalpan a man ro man pakhat ve mai alo ni a pian thar nu chuan a lo soi to ang ngei na no puile a fanu po an ina a hruai le to a an nu ne nei nei le tang hian gospel team zuin mun sang sang a zin thina ina ngai mang lo ang ani a lo ho chuna ero chung ko hlim tak an ni thin thung heti la hian ke ero kan ha exam a katlin lo awangin ka beidong ema lalpan alo hun lo ti ni ange na dang om le mai don alom ti in kanun min hnema politics en rol ngai ka hriat awang chuan ka thinarim tel bokani a chuk thak le hnu tang khan a kha tokin min ron be thina khatia ka ni cholla a ho tanga thlathum hnu po a ana in report lova engma soilo bok awangin an dan angin ana atangin an lo ban to a chuk thlak le hnuwa an hmun puya kalin apa thi thu le apa thi na chuan a ngong ema ana hial po ban sana tuma ma se chu chu atan thil thaber hani lo ti hria in ana zom le tura akal le thu asoya achan chin an hriat meu chuan an lo khongai ema chumini la chuan ana chu an zom ti le nga la chu mai ni lovin a om lo chung zonga a hlo po akimin han lo pe nga la lo ni LALAWMPUII ema choi thala hinen kol thang che ti in ka cha thin kolin in betam lo mai la whatsapp a ero zing le zan mut dona good night good morning ti in kain bezia thina chhun lama ero kan pahnia kan na ve kan buai thina wangin kan in bengai lo thung kan na exam ber ka thlin le tak si lo awang chuan pei lo emo kan na angai rema chuan kain hlo le ta thina BA val ni ve si ni tin deuh thoin hlo tura ka chuak chu engma soilo ma se kan nu chuan min khongai ve hle thinin ka hria a cholni zan ani a omten min ron kol le ngei ka ringa karin ang ngei in dar ko vela ka phone chu alo ri a omte ngei ani kaladona alak theilo ka phone a heng thlat mai havan hun lo thin tak em ti in ni da ka ti thin angin a battery ka thon wata vo thale in kon le dona anung thei chuang lo eng pupa a thile zel ka khoi nu poin anung thei da lo a kol kala thei bok chi lo wa engtin tak min nga yang mo ti in ka phone awanga thin rim tun chung chuan ka mu a zing ka hara ka khoile poin anung thei te reng lo chutia phone ka boi pui lai chu mi lo enin mama I phone nur le to emni kanun a lo ti a a che to ni berin ka hria anung thei to lo siam ti rangai mai thei ka ti a arei ve to lom siam ti lovin a thari le don nia a lo ti a ka phone nen chuan mobile siam tir na ka va pheya siam don chuan a chunga number hi save sa zong po bo vek don ti in mobile siam tu pa chuan ka zona mi changa number le thil danga bo vek don si chuan ti in siam tir lovin a thar man to vak lo ka leita zoka
ina chuan ka phone thar chu khoi in sim ka vo dona sim om talo ka in dap ngel point ka mu zo talo ka phone hlui ken tirna ka thei hmil ka ring ta bera phone sim tirna chuan tlan let vatin sim card ka ti bo thu ka vasoya I phone ka honin ka pek ngi chi kha alo ti a sim card thar ka leita ringota a number ber ka nei to mi lo wangin om te chu ka be thei to lova ani point min ron bangai ta hek lo ka number ka thlak to awangin min biak tum thin ma se a thei to don lo zing tin zan tin good morning good night tia ka biak thin biak tur om ta lo chu ka khuwa a har em a number Ziaka da thatna chang lo thelo chu poi ka ti a Facebook tal khoi ve se thatur aizola thena thina chuan vakalin a number ka vadila an phone a chat lai alo ni ve a om te nen ka in biak lo atangin thla arala kum hial a veile don tareng mai adamangem le engtik nge lo hong le ti te ka ngai tu thina kanin biak lo kar a reitel tela ka ngai tel telin kain ria thil kaldan reng tluang lova katan khon ruat ani lo niange ka ti hial thina dik tak chuan ka du thu la thil lo mai la ka du ti a seto in ka ria ani point min du lo bik lo ti ka sebok na ka nei vele ka du thu hril tum kha ka ni a ma se ka na ka hlo cham le ta ka wangin ka thul le ri ani kha ni tina in hlo mai chu air hostess mek bil pa tur chuan ke in sit deuh thin ani ka din hun chu engpo lo ni se min hre chiang em thowa ka du thu khalo hril mai ila thatur ti te ka ngai tu a chu ka din hun awanga ka in sit na chuan khuwa min tlai tir ta ni berin ka hrebok om te nen ka in hmel riat chodan le ahnua a ring nun man chho zel dan te har satna le lungai kara tumru le chhel taka ring nun a ma chon zel dan te chu ka ngai tu thina a ring nun rim le mangai na le zel a tluan biak lo chia te chu anasa ka ti a ngai nom ka te thin bok khonge midang angin thiam ve lo mai la Facebook a thon thu ka zia ve thin kamo ka thinu thon thu hi kan ziak don te ang te in ka man changin ka thinu thon thu chu ka ziak ta thina chu a thon thu ka zia chuan mak tak main ama awanga ka khoharna min chawk ni mai ten ka hria a hring nun thon thu ka zia lai chuan ka bula om ve tlata hriat na ka nei thin bok ka zia zo ma chu kala post du lova chutia na ka tholo lai le ka mana pianga ka zia thina tanga thlali nu chuan ka thianu hring nun thon thu chu ka ziak zo ta ka thon thu zia chu ka chhiar thina ngai nom ka ti in keima ko chuak ngei chuan a changin kamit tui atitla a thena ka nui pui bok thin Facebook thungai nom huanga ka post dona ma se a thuil tuka tum khata leng vek don lova asana azomna post non sek angai don chutinga ti admin ten an phal si lo chutiang te noi ni wang chuan ka post le talova ka thian pa online ni in annu panen kan pathumin TV kan ena ka thon thu zia thu chu ka soya annu zok chuan ka chhiar ve du I post a min lo mention ro I thu zia ang inom thei si alo ti a Facebook lama ka post lo hi du chuan WhatsApp a lo thon don chania ka ti a atu kan hakal tur chu akal ma in kan ina alo chuka Ivan ziak ngai nom em chuan atak tak vekem ni alo ti a tak veke ma se angai nom zok nan tlem ka pho bel bok ka ti a in chen nu chu avan khongai thlak em tleivar donin ka chhiar alom ka chhiar ban jana ka chhiar le don I ente abuin chuate thala kalangotang alo ti a lekha bu chhotla ni hleinem ba ka lekha bu chhotur chuan poisa nei ve deuh te ngai lom ka ti a bike chai bi la in ka kal don ti in a chhole ngala ti ma zui awangin ka thian pa bike hi ke man ka kol mai thin TV kan nei ve lo awangin in khela chua piangin in chunglama ka chho mai thina thian pa nen TV kan en line semi chuan en te thante I thon thu kha ka thong pui te ka chhiar tir ve a ngai nom an til tuk abu chuan chhuatum ro alo ti a nia chhuatum te angai nom hle ni turani asoi mai thian pa chuan halo ti ve a sum om hleinem ba ka thu zia kha abu a chhuatur meu chuan zia dik lo tam o mai ka ti a o athiam zok te edit tir veng chu midang point lekhabuan chhuat don rengin athiam zok te an en dik tir ma support zela lom halo ti a
engma ka soi ve hmain I chua don tak tak chuan sponsor turin kapa ka biak sakang che an nu chuan halo ti zoma tak tak mo kalo ti vata tak tak e kapa tuipui zong takalom halo ti a chuti lai chuan ma se I chua tak tak main ni tin deuh thaw a hlo cheng zala turin om te ti thawna dawra akal thin tia mi je ero kha chu siam that angai o I war ma ma nui chungin ka thian pa chuan halo ti ve a an lo soi ta ka chuan lekha bua chhuat chu ka phur ta hle a ma se chutia chuangot chu dikberin ka thelova a lekha bu lo pian chan ber om te phalna te lak ve phot angai ka ring ani ma se a chung thu a om te tan huat tur om hleine a mel that zia le anung chang hi zia dan te me che tum ru tak nia ria in ngei san thu te iziak tela I puiklin thei chuan alom zawk em ang chu an ti thlata wangin sum om phot chuan ti chua ngei chu ka tum ta ni ti chuan ka thon thu zia print chua lekha phek som seri nen chuan vai va kon lama ka in khal thla a ka bai hung tha in kongka chu ka ke ka in chung pin dan lama tangin lo lu dro ti o lo oma chu o chu ka mi mama o ngei ani ti ka ria ataka lam hulo ma ila tv vela ka mu to thina wangin ka ria ani an in chunga ka lu rual chuan ama ma fa ngei chu an pin tan atangin lo chuak ve a lo leng ro lo thu ro te in milo bewata thutna oma ka thut nu chuan ke ba thutna oma chuan thu ve in enge ni ta englam thila nge lo len ozang vain lo ti a puma fa ka ti mei don che sin nui do chung chuan ka ti ma sapota nui do chung bokin hi du danin min ko ro alo ti ve a hei khonge midang hi chua itumem ni ka ti le phota chung te nei na kan kala khuwa dur tla den hei kan nu thom hozar seng turin kalo ho ni ati a ani chumle hei puma fa ikal le vat angai mel si a kalo kalchan ka soi ngal mai don ani ka ti a ka thu soi tu chungun takin alo ngai thla a ka be ka tanga ka thon thu zia print chua phorpa chuan lekha bu chua ve ka tuma ati dan vak po ka thelo WhatsApp ka zia khom chu ka print chuak topa mizo tong zia diglo tam tak om ka ringa akal mang fellow tam tak om po ka ring chumi ani awang chuan I hun ol nei apianga min endik sak turin ka ngen du che ni ka ti a o englam nge halo ti vata lekha phek hlom engma za chu pek pa in meiche pakhat ring nun be chana ka zia ania ka ti a lekha phek chu amalte te in en thuaka engtika chuaman turin ngei du rim halo ti a kaman mo ran lo akal mang engma ka hrelo engtia renge lekha bu pakhat chuana an hunan sian thin po ka hrelo ka ti a pu hruai te ate pu van nei tluang ta le midang tam tak keima aya thiam han om lai min ron pan wang ani a ke en dik sak ngei che ngai ni halo ti a khati lai ka lom Ziaka pu hruai te le pu van nei tluang le ziak mi dang ta in ama puma fa chu a thiam zawk nge thiam lo zawk ti ka hrelo ma se mi zo ziak mi zinga ka ngai san ber chu ama ngei hani ti ero ka hre chiang ani chumi ni wanga in thla hrung taka panwang po ka ni reng ani ikal le ngal du om sia tia chhuale mai ka tum chu la thuro chei dona ka chho mai dona lom ti in ka hola phal lova ka thon thulo pian chu dan tele thileng ma soin kan ti a ani mizo mi puita ngai san ron chuan ke mi kom kar mi mai ka thu soi chu ngai nom ti takin mi ngai thla saka ati ti reng ngai nomin mi in chiar zaw hani zia riat ngoi bik ti chuan darkar ni don ma fa nen kan kom nu chuan khamlo tak chungin ka ho dona romanatan tia poisa tlem ka pek chu alala du lo le ngal ma fa mel shir kani to tlata wang chuan milar ni tlata ni hriat na ka nei plat peka ma fa me vin thing pui lum ka in phak pi ka wang chuan ni hlo po ka in ti hle bok